Ah Thazual Award hi nominee te kha Pathian zara kan lo tel ve hlauh mahse ka lak chu ka beisei lo maw chhan chu an tha hlawm em em nominee kha maw hei ka thian te ho te Ngura Ngura te ho te mahni originality na ti mai ang aw ih mahni hla vek rawn champion pui kha an nia khi chu mahni hla pawh ka la neih ve loh hi. Mahni hla ngei nei ho kha thlang se chu a tha ber mai umm new artist ah nangmah bak a new artist pawh hi ka ring chiah lo tunah hianin mi piang thar tha over a ti mai ang hei ka piang thar tha ber lo a amaherawhchu tunah pawh hianin ih. Eng nge kan ka tana tha lo tur leh tiang chhitna nana min beihna hmanrua tur a nih chuanin ka kal ka kalsan vek ang engkim hi maw nun te maw heng zawng zawng in nia siam that leh theih hi ni se a chak awm khawp mai. Amaherawhchu ka kha a theih tawh si lo va, ka ti zawk a chu tunah ni lovin a hma mi te maw kan hun kal tawh te kha ni tha che teh che tha tur a nia mahse la tun hun atang zel hian a lo ngai maw umm nia hei. Nge lar lar teih maw rei lo lar hi maw umm lar te hi e rei lo em mai chuvang chuan. Umm lar hi umm a sawi tur em em bawk a hrelo tih chu hei ka live khat em a ka ti ka rawn live ve mai mai Pathian zarah umm kan lar ve a ni mai a ti hianin ahh. Hei zaiah phei chuanin ka thiante ho hi ka tluk lo em em a amaherawhchu Pathian zarah hei kan lo lar ve anih chu a kan lo lar ve ta a ti hianin tah chuanin ih ti reng reng a hmasawn a ngai khawp mai a. Hei a tawrh a tawrh chhuah tak ve meuh meuh hi ngai maw? Stephen Mission Mission veng bye bye. Umm. Thiam thil te hi ka neih tlem em em a maw? Hei music line ah ngat phei chuan. Ka nei lo em em a thiam thil hi amaherawh chu tihianin thiante zarah kan la lang mawi ve mai mai a ni e umm thiante hi an lo talented hlawm khawp mai maw chuvang chuan thiante zarah kan la lang mawi ve a ni e umm nakinah ka la inzirtir ve ang. Hei ah ka ti thin a tunah te pawh engtin gospel ah khan an lut a gospel a ka luh hi nia mi tam tak hian an hrethiam lo thin a inti fel ta viau emaw tiang zawng khan min lo ngai thin a maw mahse ka kha ni lo ka sawi fo thin a gospel a ka luh chhan chu kei chu ka chak loh em vang a nia ka tih na chhan chu maw hei ih thil tam tak a tun thleng pawn a niang hneh loh hi ka la ngah lutuk. Tuk a nih chu maw? Chuvang chuanin kei chu chhan chu hei an sawi a John F Kennedy hmun leh khaw tih kha khami khan a sawi a i ramin i ramin eng nge a pek theih che tih aiin i ram tan eng nge i tih ve theih tih kha i ram hi eng nge i pek ve ang tih kha maw a dik chiah lo a ni chu chu. Ka rilruin a lian khawp mai a, mahzana kan sawi ho na an rawn sawi chhuak a. Chuan chuan Pathianin malsawmna tam tak min pe a, kan tling lo chung chung, kan tha lo, kan bawlhhlawh chung chung pawn thil tam tak malsawmna min pe a. Pathian tan hian enge ka pek let ve ang? Pathian malsawm, Pathian tanga thil dawn reng ringawt ai chuan Pathian Pathian tan hian enge ka tih ve ang tih kha maw? Chuvang chuanin chu chu ka ngaihtuah em em chu. Pathian hnenah ka nia hei tua pawh thil tam tak hi Pathian hianin nia ka tan a tha lo tur hi chu min laksak char char a ni. Tunah te pawh hian thil tam tak hi ka min laksak char char a la char char a. Chuvang chuanin ka ti thin a, ka lo ka larna te pawhin a kinah chuan Pathianin ka tana ka chak loh ka tih kha maw ka chak loh em avang hianin Pathian hianin ka tana tha dawn lo anih chuanin a la leh mai ang umm min pe a a lak leh pawh thu ania chuvang chuan. Ka larna te mipuiin a min ngaihnatna te heng zawng zawng te hi ih amah nena kan relationship a chhiatna tur a nih ai chuan maw a la vek mai ang chu ni mai umm. Hei gospel a ka luh dawn te khan maw. Hei phei chu ka ziak chhuak nghe nghe a, Lalpa i tan hian enge ka tih ve ang le ka ti ni chu maw, Lalpa i tan hian enge ka tih ve ang le ka bawlhhlawh ropui si a, ih mi mit mi hmuh ah phei chuanin hetia full time a. I fakna hla sa tur hi chuan ka tling lo mite hmuh ah pawh ka tling lo ka tia amaherawh chu Pathian chuan ka chak lo tih a hria a chumi ka chak lo chung chung chuan min lo chhawm vek vek hi duh a umm. Hei tunah gospel gospel a ka luh chhan pawh he khawvela kan lo awm chhan hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a maw eng emaw ih purpose emaw kan tih tur hi chu kan nei ve a ni ka ti a maw chuvang ania gospel ah ka lo umm. Hlan hlan hi kan nei ve ngai eng emaw tak hi maw hei love song an han bansan a gospel kan lut e ih kan la Pathian tan hian kan la hlan tlem lutuk a maw hlan tur tam tak a lo mai turah pawh kan la char char paih thlak char char ngai lo tam lutuk paih thlak ngai maw eh chhan chu umm eng nge ahh enge kan han tih ang. Hei tunge Henry tih hi i rui ami teh ka hre lo le live hi ruih theih ni chuan ka hre lo ka rui ni maithei Instagram live hi ruih theih tir anih chuan ka rui maithei a bak chu han ruihna tur chi ka tih ka hre lo maw. Aw tunah hianin a live laia tia zawhna an rawn zawh hi ah a lo chhang thiam ang reng khawp mai a i rui ami han intih teh tawp mai chu ah hei an mengrim a an hah ve em em tih hriat reng a chuvang chuanin a mitmeng atang ringawt te hi chuanin hei tiang hi chuan i rui ami han intih ngawt te chu a tha hi ka ti lem lo va tunah ah. En nawn leh chhin lawk ang aw hi rui ami rawn tih lai bawr vel tak kha a chhan dan vel ngaithla leh lawk ang aw. Hei tunge Henry tih hi i rui ami teh ka hre lo le live hi ruih theih ni chuan ka hre lo ka rui ni maithei Instagram live hi Ruih theih thil anih chuan ka rui mai thei. A bak chu han ruihna tur chi ka tih ka hre lo maw. I ngei dan lo sawi ve leh sin hrim hrim la. Naktuk hi aw naktuk hi englo ka zai dawn a eng ka battery 5% chiah lawm tawh ni ni naktuk hi ramhlun kawrah home dik a ka zai dawn a maw. Umm in pause e. Hei troll chungchang hi kan sawi ve mai mai nge aw Facebook te pawh ka lut thin a chuanin hei min troll tu ang te hi an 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 profile picture an tih mi kha ang en DP an profile ang maw. Ka en thin a pa then chu patling pui pui chhungkaw pa te nih ka ring thin a ni chu patling pui pui chhungkaw pa te nih ka ring thin a ni chu a aww van mak ka tia tiangin ah kan va tiang ah ih thil eng emaw te va ti chu tur an nia ah te kan thlalak min an lo dah chhuah mai mai pawh patling pui pui an lo khelh a hei mak ka tin chu maw kha kha an fate ah te ngaihtuah sela an fate dinhmun ah te an ngaihtuah sela an mahni englo ang ah te han englo ta sela aw eng hi nge aw an ngaihtuah ang le hei ka ti thin alawm. Gospel MV hi nia ka hrelo tum kum eng ka ti chhuak hman tura ka ngai a mah chu chu ka sawi keimah hla ngei ti chhuah ve ka duh sia maw nia selna te hi maw nia ai kan a tawp dawn ka ti hauh lo a a awm zel dawn a ih ka ti thin alawm keini te chu engvai kan tawk lo ang maw. Engvai kan tawk lo ang selna te chu.